tun chu ma kan zir le tur chu blood effect tinia so thi sen luang deuh ang reng deuhin text a khanin effect kan va mang thei dona file thar kan han la a size kha chu ngai tho khan mang le taila chuan background contents a white kan thlang thung to anga chuan color mode a hian grayscale kan mang thung to bok don ni chuan kan okay anga chuan ta khanin text tool mangin kan effect siam tur blood ti ha kan type anga tilian deuh hlek ta ila khan chuan select a load selection emo chuan ta hianin channel a hian blood transparency ti akha kan va thlang ta a kan thu type channel akha ti khan a text sin chi aron select thei ta don chumi zo a chuan layer a hian he ta atnuaya huan flatten image ti lo manga khami kha kan click le anga ti chuan text anga omaka text layer anga omaka ti son background angin aron siam ta ni chuan chumi zo a pon somi a text chung lampang select lo khan a pon lam jok select turin select a inverse kan dita chuan chumi zo a chuan filter a pixelate a crystallize a hin kan lut anga celso at circle so ron porte utani o 10 vel borso da mai taila kha an na sat dan tur hakan du angin kan adjust ya amaro chu du tho lutuk te kha ve theya khami kan thil siam tur om ang lo deuh khan ron suak ve thei ti ha kan riat tel ve tho kha tra anga ti chuan kan okay a chumi zo a chuan a chung lam jok so na zia rang kan pele do na chu wangin a text chung lam jok select thei tur khan khami kan inverse kha kan inverse le don ni ti khan chuan a text chung zo karon select anga ta son filter a noise a add noise atang son so plemin aron spot deuh ta so ti khan du ang tokin te khan han siam rem ta ila chuan helai mi gusian ti jok hi kan tik bok anga adang lam na chu i thil so siam ka han en pa la te khan chuan kan okay a chumi zo a filter a blur a gusian blur kan lut le anga ta sonin 2.0 vel boremo an da chin taila khami zia spot deuh nu ya kha ti khan aron lamam vele deuh ta ni chumi zo chuan kan deselect anga chuan image a adjustment a hian he ta control I invert ta son kan luta chuan chumi zo chuan a angle hi kan thak lok don ani image a rotate canvas a 90 degree CW clockwise ti na ni ta he khan angle kan thlaka ta sonin hemi thisen far ang de reng deuh tur effect aso kan mang le anga filter a stylize a son win ti lo omta a direction so from the left le from the right ti so oma wangin up down kha lo wangin khami angle kan va thlak a tu na chana kha chuni ta chuanin hei at nuai he lampanga tur chuan tunami from the right ti so kan thlana ngai ta method te po adanga lo in thlan chuan win so thlan mai tur ania ti son so mi so da bel kan du chuanin filter a hei win ta tangkhan control F ania shortcut han sei deuh kan du angin kan kha kan da bel thei ta ni chuan khami win kan da zo chuan image a rotate canvas a kan counter clockwise ti na ni le a CCW ti so khami so kan pa ngai ang khan ti khan kan da le thei ta chuan chumi zo a chuan
kan paper hi atira grayscale kan thana wang khan engrong pon wa fi lila hi a sen ang khanin khatiang khan kan va chei thei don lo ani chu wangin image a mode a grayscale hi RGB in kan thlak deuh chuan chumi zo a chuan image a adjustment a color va siam to tur khan hue saturation kan lutanga chuan colorize ti hi kan tikanga hue hi 0 a chuan saturation hi 100 a da ta ina chuan helai lightness te kha so i du ang tokin kha i adjust iti thim ve se tanga i war hlung lo deuh tur khan te khan i okay anga te khan khata khan kha effect rang kan sian bel nia engemaw han her kwal angle han her kwal na tur rotate canvas kan ti te chuan he ta win effect te tin image a amo ta tanga kan paper thlan to sa po va thlak le thei ani dan te hue saturation te kha chu kan leison tir lama te po kan soi nual to a tiang khanin kha ami blood effect atang chuan zong kha ni le ta ni